Awle, zirlai fel tak tak te chibai leh vek ule. Vawiinah chuanin Math Magic puhnihna, zirlai pakuana ka hlim ni tih kha kan zir ho dawn a ni. Aw, a bu kha in lo in ring vek em? A bu kha lo keu ve ula, a bu chhunga tih tur awm ang ang te kha kan ti ho leh dawn nia aw. Ka hlim ni zirlai pakuana hei. Vawinia hian hei calendar a rawn lang a hei hetah pawh maw calendar calendar kan hria em aw ni leh hun hun leh ni te kan teh nan khanin calendar kha kan hmang thin a ni tiraw hei vawiinah pawh calendar ka rawn keng a tiang hi Hei ti hian inah kan nei ve theuhin ka ring a, calendar te pawh kha maw Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday kan tih ang chi kha maw. Sunday chu chawlhni kan tia, thawhtan, thawh leh nilai, ninga, zirtawp, inrinni kan ti thin a ni. Tiraw? Awle kan zirlai bu khan en ho ta ila, hmasa berah khan Nikhat chu thawhtan ni hi thawh leh ni hnenah, Nilai ni hmu tur leh ni nga ni chu zirtawp ni leh inri ni te hnena Pathian ni hi ka hlim ni a ni tih hrilh tir turin a kal a, a ti ni. Aw, Pathian ni hi hlim ni a ni em? A rawn ti ta a ni. Maw, Pathian ni chu hlim ni ni em? Aw, Pathian kan biakna ni, Pathian kan pawlna ni, kan inkhawm ni kha a ni a, tiraw? Chuvang chuan kan hlim thin a ni. Thawhtan ni chu kar khata ni hmasa ber a nih avangin a lawm a, tichuan hengte hi han chhang teh a ti ta a ni. Aw, tih tur kha kan chhang ho ang. Umm. Kar khata ni thumna chu dash a ni a ti ta a ni. Kar khata ni thumna chu eng nge ni ta ang le? Hetah hianin thawhtan ni chu kar khata ni hmasa ber a nih Avangin a lawm a, a rawn ti a. Thawhtan ni kha hmasa ber a niang a ti raw? Thawhtan, thawh leh ni lai. Aw, kar khata ni hmasa ber chu hei, thawhtan Monday a dawt leh a, thawh leh ni lai. Kar khata ni thumna chu ni lai ni a ni dawn ni. Maw, chuvang chuan tah hian ni lai ni kan ti mai dawn ni. Aw. A dawt leh a bihna han en ho leh ta ila, Kar khata ni nga ni chu a ti ta a. Kar khata ni nga ni chu a chiang a ni tiraw? Ni nga ni chu a hmingah pawh ni nga ni kan tia tiraw? A sap tawng chuan Thursday maw? Ni nga ni maw? Sihna ah kar khata ni hnihna chu dash a ni a ti leh ta. Kar khata a ni hnihna chu enge ni ta ang le? Thawhtan kha hmasa ber kan tih tawh kha aw. Thawhtan. Thawh leh aw. Thawh leh ni. Thawh leh ni. A ni. Umm. Dihna ah kar khata ni hnuhnung ber chu ti leh ta a. Kar khata ni hnuhnung ber chu eng nge ni ta ang? Umm. Thawhtan, thawh leh, nilai, ninga, zirtawp, inrin, chawlhni, aw. Chawlh ni a ni kan ti leh dawn a ni tiraw? A dawtah eng ni nge awm ang a rawn ti leh a, Pathian ni dawtah eng nge awm ang? Pathian ni dawtah khan aw thawh tan ni. Thawhtan ni a bihna ah Pathian ni hma ah enge awm ang a ti leh a, Pathian ni hma ah Pathian ni hma khan enge awm ang hetah khan in calendar te kha han en ve ta ula maw hei helai ah pawh Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday a awm a, Pathian ni hma chuan inrin ni a awm dawn a ni tiraw. Dinni. Aw. Tikhanin kar khata ni indawt dan te kan lo hre leh ta a ni. Aw, a dawt leh ah sihna ah nilai ni dawtah nilai ni dawtah enge awm ang? Aw. Ni nga ni. In van thiam ve. Nilai ni hma ah enge awm ve thung ang? Thawh tan thawh leh nilai a nia, nilai hma chiah chuan thawh leh ni. Aw. Kan zo leh ta. Ina ah Pathian ni dawt a Pathian ni dawt ni hnihna ah a ti ta a, Pathian ni dawt ni hnihna enge awm ang? Aw, calendar han en ta ila. Pathian ni a dawt ni hnihna chuan ni khat ni hnih nih chuan ni lai ni a ni dawn a ni. Tiro, ni lai ni kan ti leh ang. Aw. A dawt leh a, nilai ni dawt nilina ah a ti leh a, nilai ni dawt nilina ah enge awm ang? Nilai ni dawt nilina ah enge awm ang le? Calendar hmang bawkin kan en leh thei ang tiro. Nilai ni dawt nilina khat hnih thum li maw? Nilai ni dawt nilina ah chuanin. Thawh tan. Thawh tan ni lo awm leh dawn a ni. Maw? Thawh tan ni dawt ni sarihna ah thawh tan ni atanga ni sarihna kha kan chhiar dawn a ni. Calendar hmang bawkin han en leh ta ila. Thawh tan ni Thawh tan ni dawt ni sarihna a ni ta ni tawh aw. Ni dawt ni sarihna. Thawh tan ni dawt ni sarihna a nih chuan thawh leh ni atanga ni sarihna kha a ni mai dawn ta tiraw. Thawh tan ni dawt ni sarihna chu khat hnih thum li nga ruk sarih thawh leh ni lo ni dawn a ni tiraw kan hrethiam em? Umm. Umm. A dawt leh a, kar khata eng ni hi nge duh ber a ti ni. Aw, han ngaihtuah teh ule, kar khatah khan eng ni nge nuam in tih ber? Chawlh ni nge, inrin ni nge, thawh tan, zir tawp, aw. Umm, kha kha chu in duh ber kha in rilru ah lo ngaihtuah ta ula. Vawiin hi eng ni nge a ti ta a ni. Aw, vawiin hi ka zirtir ni cheu hi tunah chuan ni lai ni a ni maw? In lo en ni kha han en ve ta ula, in lo en ni ni kha in ziak ve mai dawn ni hetah hian. Aw. Nimin kha eng ni nge? Aw, nimin kha eng ni nge a ti ve ta a ni. Vawiin hma chiah kha a ni ta a, nimin chu tunah vawiinah ni lai ni a nih chuan nimin chu thawh leh ni a ni dawn a ni. Aw, tichuan Naktuk hi eng ni nge ni ang a ti leh ta a, maw nilai ni dawtah khan enge awm khah? Aw ni ngah ni. Aw inchhut thiam ve ngem? Aw le. Naktuk dawt chiah hi enge ni ang a ti leh a, maw naktuk chu ni ngah ni a nia, ni ngah ni dawt leh chiah chu zir tawp a ni mai dawn a ni. Tiro, zir tawp ni. Umm. Nimin hma chiah ni kha enge ni ang? Maw, eng ni nge a ti ta ni. Nimin hma chiah ni kha eng ni nge? Vawiin ni lai ni nih chuan nimin chu thawh leh ni nia. Maw, thawh leh ni hma leh chiah chu thawh tan ni. Aw. Hemi zawhna bik hi chu he video in lo en ni kha nilai ni ah kher in en loh chuan kan chhanna hi in ang vek dawn lova, chuvang chuan mahse in lo chhut ve thiam mai ka ring a ni. Umm. Chuan zirtirtu, zirtirtu a ti ta a. Pawl hnih naupangte chu zirtirtu lemah changin an inzirtir chhawk a, a ti maw? Ni, thawh tan ni, zirtirtu lema changte ruata thawh tan nia ruata a changa zirtirtu lemah thawh leh nia sangi Nilai nia Ngura, Ninga nia Ropari, Zirtawp nia Dinga. Maw? Nangni pawh tiang hian in lo ti ve chhin thei a ni. Aw. A kar awl te hi dah khat rawh a ti leh a. Maw? Dash chu ninga ni dawtah zirtirtu a ni ang a ti ta a ni. Maw? In lehkhabu ka han en vang vang ta ula hetah a hmasa ah khan hemi hmang hian tuna mi kha kan dah khat dawn a ni. Maw? Ninga ni dawtah zirtirtu a ni ang a ti ta a ni. Ninga ni dawtah khan tunge zirtirtu ni ang? Ninga nia tunge zirtirtu Ropari a ni tiraw? Ropari dawtah chuan tunge awm? Dinga. Aw, Dinga a ni dawn a ni. Aw, a dawt leh ah Dash chu thawh leh ni hmaa zirtirtu ah a tang ang a ti. Thawh leh ni hma enge awm? Aw, thawhṭan ni. Chuvang chuan thawhṭan nia zirtirtu kha zirtirtu leh hmachang tur kha ruat a a ni. Aw. A dawt leh ah Ngura chu dash dawtah zirtirtu ah a ṭang ang a ti. Tu dawtah chiah nge Ngura kha a ṭan dawn le? Sangi. Aw. Sangi kha thaw leh ni ah A hun a ni a, Ngura chu nilai ni ah kan tih tawh kha aw. Tichuan a tawp berah Dinga chu dash hmaah zirtirtu a ni ang. Tu hmaah nge Dinga chu zirtirtu lem a tang dawn le? In lehkhabu kha han en ta ula. Dinga chu thawhtan ni ah khanin Ruata hun a ni a tiraw, Ruata hma chiah zirtawp ni ah a ni dawn a chuvang chuan Ruata, Ruata hmaah zirtirtu a ni ang. Aw, Ruata hun thlen hmaah tihna a ni chu. Awle, a dawt leh a, nitina infiam maw a ti ta a ni. Hei time table of class two a rawn ti a, time table lem a rawn awm ta a. Ni, hetah hianin a ni ho kha a rawn awm a ni. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday a ti a, first period ah chuan Mizo an nei vek a, second period ah Maths an nei leh a, third period ah Games an nei a, thawhtan ah chuan thawh leh ah chuan Drawing, nilai ni ah chuan Games. Ninga nia chuan drawing zir tawpah chuan games maw khatiang khan a table khan en ta ula maw chuan in lehkhabu khan en ula pawl hnih time table enin a hnuai ami hi dah khat rawh a ti ta ni maw eng nia te nge period a ti ta drawing period hi eng nia te nge an neih thin maw drawing period kha engtik nia nge an neih thin kha. Hei, thawh leh ni ah pakhat maw? Ni nga ni ah maw? Thawh leh ni leh ni nga ni ah aw tah hian thawh leh ni leh. Ni nga ni kan ti mai dawn a ni. Aw, music ve thung kha, music an nei em? Aw, music an nei a ni tiraw? Music chu hetah thawhtan ni ah music an nei. Aw, ti an ti mai ang. Music thawhtan ni, ni nga ni leh zirtawp ah. Aw. Thawhtan ni. Ningani. Leh zirtawp. Umm. Nalh takin inziak dawn nia aw. Duh angin hetah hian a ziah mawi vak theih lova. Chuan games kha engtik ni ah nge neih ve leh thung le? Games chu third period an nei tlangpui a, hei vawi khat, vawi hnih, vawi thum kan tih tawh kha maw? Hetah a zawn kha kan en ang a, an game ni chu Tan ni ah vawi khat, nilai ni vawi hnih, zir tawp. Thawh tan leh nilai leh zir tawp ah an nei thin a ni. Thawh tan ni. Nilai ni leh zir tawp ni ah a ni. Umm. Library hun, library time an neih ve chu engtik ni ah nge? Hetah hian library a awm a, hetah a awm leh a. Tiraw, library kha eng zawn ah nge a awm? Nilai ni leh thawh leh ni ah. Tiraw. Nilai ni leh. Thawh leh ni. Umm. A awl in ti em? Aw hemi timetable atang khan en tur a awm vek a ni. Tiro, a dawt leh ah in pawl a in tih danin heng te hi chhang rawh a ti ta a ni. Eng ni ah nge game period in neih thin? Aw hei hi chu in sikul a game period in neih thin hun kha tah hian in ziak mai dawn a ni. Kan sikul ah chuan nilai ni ah Game hi kan nei thin a ni. Nangni chu zir tawp pawh ni mai thei a, maw tah khanin in game ni kha inziak ve ang. A dawt leh a, naupang engzatin nge nitin game period infiam hun nei duh a ti ta a ni. Infiam hun nei duh naupang zat kha Kan sikul atang khanin kan zawng chhuak ang a, tichuan tah khanin a zat kha kan ziak mai dawn a ni. Entir nan mi kan vai a nih chuanin in sikulah naupang zawng zawngin infiam ni kha maw an duh vek chuan in sikulah naupang zan awm chuan naupang zain an duh vek kan ti mai ang. Aw, a dawt leh a, eng infiamna nge game period ah in khelh thin? Aw, in game period a in khelh thin kha tah hian in ziak dawn a ni maw? Entir nan football te nih chuan football kan khel thin te intiang a, volleyball emaw maw in duh duh in khelh thin ah kha in ziak dawn a nih chu. Dihna ah eng ni ah nge drawing period in neih thin? Aw hei pawh drawing period in neih ni kha tah khan in ziak mai dawn a ni. A dawt leh ah music period in nei ngai em? A ti a, in neih ngai chuanin aw nei thin in ti mai ang maw? In neih loh chuan nei ngai lo kan ti mai ang tiraw? In neih chuan eng ni ah nge neih thin aw nei tan chauh khan tah hian ziah tur a ni aw. A dawt leh a sikul kal ni ah eng ni nge nuam i tih ber sikul kal ni a nuam i tih ber kha tah hian i ziak leh mai dawn a ni. Umm. A dawt leh a thla duh ber aw thla kan tih chuan month maw tun thla hi June thla a ni a maw chuvang chuanin May leh June te hi ka duh theihai rah lai a ni tlat a, a ti ta a ni. Maw naupang pakhatna chuan. Naupang pahnihna chuanin, Kei chu December nuam ka ti ber. A chhan chu Christmas thla a ni a, a ti ta a ni. Maw naupang pathumna hmeichhe naupang chuanin, July leh August te hi ka duh ber ruah a sur thin a, a ti ni. Maw thla, month, Maw, khata kan duh ber kha kan sawi ho ve dawn a ni. Aw, nikhat chu Sona-a, Arjuna leh Zeba-i te chuan an thla duh ber an sawi khawm a, Eng thla nge i duh ber? a ti ta a ni. In thla duh ber a kha maw? Entir nan January nge February nge March nge April nge in duh ber a kha in rawn. ziak dawn a ni tah hian maw? Kei chu a nuam ka tih chu favang hun lai te nuam ka tia September maw? October thla vel te pawh hi nuam alawm tiraw? Khan in duh ber thla khatah khan in lo ziak ve mai dawn a ni maw? A dawt leh ah dah khat rawh ka duh ber a rah par hun a ti ta a ni. Aw thei entir nan tah hianin i thei duh ber tah hian i ziak dawn a ni. Tah hian i thlai duh ber tah hian pangpar maw? Entir nan i thei duh ber kha ah Theihai te lo ni ta se maw? A rah hun, a par hun, theihai rah hun leh par hun chu May, June thla vel a ni ta a ni. Khatiang khan thlaiah pawh in duh kha maw? A rah hun, a par hun maw? Khatiang khan entir nan thlaiah eng nge in duh ber? An ṭam te pawh in ti thei a, maw in duh duh a par hun khatah hian in ziak dawn a ni. Pangpar ah pawh entir a in pangpar duh ber kha tleizawng te pawh lo ni ta se, tleizawng par te nih chuan maw tleizawng par chu engtikah nge par ṭhin maw December ah maw khatiang khan entir nan pangpar ah khanin I April par te pawh i lo duh mai thei a maw? April par chu engtikah nge maw May thla velah khan a par thin a ni. Khatiang khan in duh ber a kha in ziak anga chuan tah hian a chhan enge a chhan i duh ber chhan a kha maw? Entir nan i duh ber chhan a chu a mawi ka ti maw? Khatiang emaw a tui tih ang chi te maw khatiang khan kan ziak dawn a ni tah hian aw. Chuan hunpui hming a thlen thla a ti ta a ni. Hunpui kan tih chuanin ih a sap tawng chuan festival te pawh kan ti ang a tiraw khatiang kha tah hian kan ziak dawn a ni. Mizo in hunpui kan neih te Eng eng te nge kha maw hunpui? Entir nan Mizo ina hunpui kan neih ang chi te chu Christmas te pawh nia nga tiraw? Christmas chu engtikah nge thlen thin December ah? Chuan kum thar ni maw? January ah khatiang khanin kan dah khat dawn i kan hunpui neih te maw entir nan hunpui kan neih chap char kut tih ang chi te maw chap char kut kha engtik thla nge kan hman thin kha March thla ah te kan hmang thin a ni tiraw khatiang khan kan hunpui neih ho kha Kan ziak anga kan dah khat ve dawn a ni. A dawt leh ah, Nuam i tih ber thla a i thil tih chak lem ziak rawh ti ta a ni. Aw, tah khan a van nuam dawn ve, hemi box chhungah khan a nuam kan tih ber thla kha maw khami a kan thil tih chak zawng kha tah hian kan ziak dawn a nih chu maw entir nan ramhnuaiah te i lo kal chak a nih chuan maw Tiang khan milem kha kan ziak mai dawn a ni. Hrethiam em? Aw. A dawt leh ah i thiante nena inlawm thin hun pui panga ziak la, eng thla ah nge a lo thlen thin ziak bawk rawh a ti ta a ni. Maw? Hun pui kan lawm dan pakhat a lemin ziak rawh a ti ta a. Maw? Hei hi phei pawh hi keimahnia kan lo kan thiante ho nena kan sawi ho a kan tih ho tur a ni maw? Hunpui kan lawm dan pakhat a lemin ziak rawh ti bawk ta a maw? Kha kha keimahnia kan lo tih ve theih a ni. A hnuaia thla hming awm lo hi dah kim rawh a ti ta a maw? Dawt leh ah chuan January, February a tia February dawtah March. April, May, June, July, August, September, October, November. Aw, December. Ale, hetiang kha nia, calendar enin heng te hi chhang rawh a ti ta a ni. Maw? Kum khatah eng thla nge hmasa ber a ti ta a ni. Kan calendar neih te kha han en ta ila kum khatah eng thla nge hmasa ber? Aw, January hi hmasa ber a ni, tiraw? In van thiam ve aw. Bina ah March thla dawtah eng thla nge awm ti ta a, March dawt chiah chuan April awm a ni. Umm, kan hrethiam em? Aw, a dawt leh ah February thla a danglam bik a rawn ti ta a, a danglam bikna in hria em? Aw, kan zir ho dawn a ni. Ni 30 nei thla pali a awm a, ni 31 nei thla pasarih a awm a. February thla hi a tawi ber a, kum thum dan zelah ni khatin a tam thin. Aw, kan hre tawh ngai em? Aw, thenkhat chuan kan hre maithei a, kan la hre lo maithei a. Thla thenkhatin ni 31 an nei a, a thenin ni 30 an nei. A dawtah sina ah August thla hmaah eng thla nge awm? ti leh ta, August hma chiah enge awm le? Aw, July a awm a ni. Dina ah kum khatah eng thla nge hnuhnung ber? Kum khata thla hnuhnung ber kha eng thla nge khah? Aw, December. Kan calendar en te pawh khan kan ti thei ni tiraw? Calendar enin heng te hi zawng chhuak rawh ti leh ta ni. Aw, eng thla te nge ni 30 nei te kha kan calendar kha kan en dawn ni. Han en vek ta ula, in calendar khan en vang vang ta ula, ni 30 nei kha enge niang le? Aw, April. April in a nei a, tichuan June, aw, September, rawn sawi zel rawh u, April, June, September, November te an ni a. Thla eng zatin nge ni 31 nei a ti ta a ni. Ni 31 nei ho zawng kha thla eng zat nge a ti ta a ni. Tiraw? Heta mi April, June, September leh November lo ho zawng kha nia February kha a tel lo bawk a. Tiraw? Anih chuan January, Feb, February tel lo a, January, March, May, July, August, October, December khang ho kha ni dawn ta a ni. Tiraw, chuvang chuan an vaiin thla pasarih an ni. Tiraw, ni 31 nei ho kha pasarih an ni. Aw, a dawt leh a, February thla ah ni engzat nge awm a tia, in calendar kha an en ta ula, ka calendar ka rawn la chhuak ve anga, February thla hi a danglam bik a ni tiraw? February thla ah ni 29 thleng a awm a ni tiraw? Chuvang chuanin ni kua tih kha kan ziak dawn a ni. Aw. May thla leh June thla belhkhawm ni engzat nge awm a ti ta a ni. May thla leh June thla kha kan belhkhawm leh dawn a ni. Aw, calendar kan en anga May thla leh June thla a ni awm zat kan belhkhawm dawn a ni. May ah chuan ni 31 a awm a, June ah chuan ni 30 a awm a ni. Tiro, kha kha kan belhkhawm dawn a ni. 33 chu 61 a ni dawn a ni. Tiraw? 30 thum khat kan bel ang. Aw, 61 a rawn chhuak a ni. July thla ah Pathian ni engzat nge awm? Aw, kha pawh calendar kan en ang a. July thla ah Pathian ni engzat nge awm kan en leh dawn a ni. July thla khan en leh ta ila Pathian ni hi engzat nge awm? Pakhat, pahnih, pathum, pali, Sunday hi pali a awm a ni. Tiraw? A dawt leh a, July thla ah Pathian ni engzat nge awm? Aw, calendar kha han en ta ula, ka calendar hi han en ho ta ila hei tah hian July thla hianin Pathian ni engzat nge awm? Pakhat, pahnih, pathum, pali. Aw. Pali kan ziak dawn a ni. Awle. A dawt leh a, I pian ni birthday kha eng ni nge? a ti ta a. Kan pian ni kan birthday kha thawh tan ni nge, thawh leh ni nge, ni lai ni nge, ni nga nge, zir tawp nge, inrin ni nge, chawlh ni tih kha in pian ni kha in en anga calendar ah tah hian in ziak dawn a ni. Aw. A dawt leh a, Khawlum leh khawvawt tih awm leh ta a ni. Aw, Ashraf-a ka ni a, Kashmir-a cheng ka ni. Engtik lai pawhin khua a vawt em em a, ka khur ka khur mai thin. Nilum leh meilum ai nuam ka ti hle, a ti ta a. A dawt leh a, Lakshmi-i ka ni a, Chennai-a cheng ka ni. Tunlai chu khua a lum hle mai, ke a kal te hian ka ke te hi a sa vung vung zel. Dil a chen nuam ka ti hle, ti ta a ni. A dawt leh a, Ka hming chu Rubaiya i a ni a, Meghalaya cheng ka ni. Ruah a sur deuh reng a, ni pawh chhumin a hliah deuh reng thin, a ti ni. Aw, kan chenna hmun hrang hrang hi a sik leh sa hi a inang lo a ni. Tiraw, chuvang chuan tuna naupang chanchin kan chhiar atang pawh khanin kan hrethiam mai awm e. Awle, a dawt leh ah chhu chhuak rawh a ti ta a ni. Ni engzat nge nipui chawlh in neih? Aw, nipui chawlh in neih kha, in neih zat kha tah hian in ziak dawn a ni. Aw, summer vacation kan tih kha. Aw, ni engzat nge thlasik chawlh in neih kha pawh in chawlh chhung kha in chhut anga tah hian in ziak mai dawn a ni. Maw, entirna ni 15 te, maw, ah, ni 12 te pawh. Ni 12 te pawh ni maithei ni. Tiraw? Tiang khanin kan chawlh chhunga kha kan exam chawlh chhung, vacation kan neih hun chhunga kha kan ziak mai dawn a ni. A dawt leh a, hetiang hian i awm ngai em? Vote tih avangin ha inkhawng. Aw, vote tih lutuk avang khan in ha kha a inseh ri bawp bawp thin em? Aw, aw anih chuan aw hi kan tik mai ang maw? A dawt leh a, Kelawng a i kalin i ke sa ngai em? Kelawng a kalin i ke kha sa vut vut thin em? Kawngpui sa lutuk ah te kelawng in kal tawh ngai em? Kal tawh chuan aw kan ti ang a, kal loh chuan ai kan ti ang. Aw. Eng thla ah nge kelawng a awlsam taka i kal theih? Maw? Eng thla ah nge kelawng in awlsam takin kan kal thei ang? Khami thla kha tahin kan ziak dawn a ni. Maw nipui lai chuan Kelawng a kal chu sa dawn lutuk a ni. Tiraw, thlasikah pawh a vawt lutuk dawn a. Maw, chuvang chuanin favang hun lai vel September, aw, Mizoramah chuan boruak nawm hun lai September, October thla velah a ni ang tiraw. Le pahnihna, Ni rei tak chhung ruah sur i hre tawh ngai em? a ti ta a ni. Ni rei deuh chhung ruah sur kha kan hre tawh ngai em? Kan hriat tawh chuan aw kan tik anga kan hriat loh chuan ai kha kan tik mai dawn a ni. Aw. Bihna ah eng thla ah nge inkhua ah ruah a sur nasat ber thin? Aw. Eng thla ah nge inkhua ah ruah a sur nasat ber thin? Kan khua a ruah sur nasat ber thin kha A hun khatah hian kan ziak mai dawn a ni. Maw entir nan fur lai chu July, August, June, July, August chho vel a ni ta a ni. Tiraw a sur nasat lai chu July te pawh kan ti thei a, August a aw August te pawh kan ti thei ni. Nangmahni khan in lo chhinchhiah veng a, nangmahni awmna hmun apiangah khanin Engtik thla ah nge ruah a sur nasat kha in lo chhinchhiah ve dawn a nih chu maw? September ah te pawh hian ruah hi a la sur thin a ni Mizoram ah chuan tiraw? Ruah tui hi kan dawng hnem a, kha kha uluk deuh in lo chhut ula tah hian in lo ziak ve dawn nia. Aw, pathumna inkhua ah eng thla nge lum ber thin? Aw, inkhua a khawlum ber hun lai kha In lo chhinchhiang a tah hianin in ziak ve dawn a ni maw? Kei chu kan khua chu Aizawl a nia maw? April thla vel bawr kha a lum ka ti khawp mai. April tiin kan ziak ange kei chu aw. In duh duh in ziak thei a lum in tih ber hun kha a ni mai aw. In khua eng thla nge vawt ber thin? a ti ta a. Kan khuaah chuanin keimahah chuan January thla hi a vawt thin a ni. Nangni pawh nih ve tho ka ring. Tiro kum tir, kum thar tir vel bawr hi thlasik a nat lai ber a nia Mizoramah chuan maw? A dawt leh a, heng thlaah te hian eng thei leh thlai te nge bazarah hmuh I hmuh tam ber a hnuaia bawmah hian ziak rawh a ti ta a ni. Maw? May thla leh June thlaah eng thei leh thlai nge kan hmuh tam thin kha kan ziak dawn a ni. Maw hetah hian thei ho. Maw? May, June thla velah chuanin theihai te maw? Thlaiah eng nge niang? Maw? Mai an te pawh ni thei a. Tiraw? Hetiang khan tah hianin kan ziak dawn nia. Aw, December leh January thla eng thei thla eng nge awm tih kha hetah hianin kan ziak dawn a ni. Awle, khati zawng kha vawiina kan zir ho theih te chu nia. Tikhanin hun chi hrang hrang maw hun leh ni chi hrang hrang kan zir ho a, class lehah kan inhmu leh theuh dawn nia.